ram tu khlani som ni pasari ni ngani kan lo thleng tareng mai khovel thu thar lang sar te kan han lor le dona ngai thla tu ten kan ngai thlak tek tak ma in min han like sak le liam ula ole he channel atang hian Israel lam thu thar Middle East thu thar te kan ngai thla jing ta viau maya amai ro chu ngai thla tu te na kan ngai ven le kan ngai chan ani box ya wangin Middle East lam thu thar hi kan ti chuak le dona tin Donald Trump a chet vel na tele Russia Ukraine in dona kai noi thu thar te kan ngai thla le dona ni Syria chungchang hi man deuh khan kan han puang chiam to Syria hi Israel do tu Hezbollah mun pui ani thina helpol rang te buk khwar na mun ni in khovel sarkar rang ten lamtang an siam na mun le chuta ani nep na mun chu ania tual chung in do na a thleng cham chi ani kha amai ro chu kan riat ta kang khan Syria a kumrai tak ro lo rel to Bashar al-Assad sarkar chu helpol HTS te khan an pai thla ani kha tuna hian ro rel na han keng ko ta me ka ni chutiang ani lai chuan Bashar al-Assad sarkar noya ral thuam chi rang te tam tham tak Israel chuan ati cheto ani kha indo thlona mangin an kap chia ral thuam da na mun ral thuam siam na mun tele indo thlona tum mun te thlengin Israel indo thlona te hian an ti cheto a hei hi sarkar thar Syria sarkar thar lo piang khan chung ral thuam te chu Israel beina na mangmayang ti Israel chuan a hlawa Israel beina atana heng ral thuam Bashar al-Assad sarkar noya ral thuam rang te Israel chuan ati chet chhun zom zela tuna hian Israel chuan be pui thlak na lian te ka kal pui chho le ta Israel Defense Force chuan thu chua siamin nimin khan Syria a Damascus khopui bula ral thuam dana mun lian tak mai an be Lebanon ram chung thuk taka Israel in do thlona te hi an thok chuak ani Syria chuan asipai te thil da khom na mun akap ni Israel a pu'a hei hian Syria mi puitan thil hlo om tak a thlen ani Israel hian Syria ram chunga ral thuam hun ma an be rual hian Lebanon ram chung thuk taka in do thlona mangin an che bokani kha Lebanon lam chuan thu chua siamin Israel hian in ka hai thu thlung kal pui ani lain Lebanon ram chung thuk taka be pui thla ka hei hi in ka hai thu thlung bo chiat na ni thu Lebanon lam chuan an puang Syria le Lebanon thu chua chuan poi khoina thlenga hian mi engemaw zat an thi ti an soi Syria chimlama sipai mun le ral thuam mun te hi Israel ramtan Israel mi puita tan hlo om takani tin Israel sipai chuan thu chua siamin an tar langa IDF and State of Israel mi puitan hlo om zong te chuti bo tumin man lak chhun zom zel don thu an soi Israel Defense Minister Israel Katz point Damascus chimlam mun engemaw zata boma puak ti an hriat thu hasoya hemi nu hian Israel chuan Syria chimlama air strike lian tham tak an nei ti Israel Defense Minister chuan a soibok Syria chimlama hian malak na thar kan kalpuya policy thar kan siam hnuaya Israeli Air Force chuan be puyan thlaka Syria chimlam chuan sa takin an be mekani thu chua po achiang hle Syria chimlam chu Lebanon chimlam ani kan phal don lo Lebanon chimlam angmain Syria chimlam hi a om kan phal don lovani tin Israel lam chuan an soya Iran thlop firfiak pol Hezbollah in buaina an thlen fo to na Lebanon ang hi Syria chimlam hi ani kan phal don lovani tin Israel lam chuan Israel tan hlo om lo thleng thei Syria aral thuam hnu che tam tak lo om te chu tuna hian hanti bo meka indo thlona mangin an ka chiat chhun zom zel Israel Defense Minister Katz chuan kan mi puite him na hi kan ti chedon lovani Syria sarkar sipai tele an ram firfiak pol ten Syria chimlama security zone siaman tumna engpo chu aom kan phal don lova kanin liamai mai don lovani ti na soi Israel in do thlona te hian Damascus khochak lam kilometer som ni bor vela hla ki suai khopui chuan kap ni in Syrian security source tele
Syrian TV te chuan an puanga security source chuan sipai hmun pakhat chu bayani thu soibokin thu chiang zo katar lang lo thung Israel air raid danga chuan Syria chimlam hmuna Dara province a khopui pakhata beipui thlak na lian te ka thleng bok Damascus cheng tele khopui chhunga Reuters reporter te chuan khopui chhunga thlona niam takaron thlokina beipui thlak thom chu aring hle a bompuak po chiang taka an hriat thuan soi UK a war monitor Syrian Observatory for Human Rights chuan Israel in Syria ram hun rang ranga beipui thlak ni na tar lang boka chungjinga chuan Damascus rampo na thingtlang khomuna te Syria chimlama hmun engemaw zata te Syria le Lebanon ramri Syria atanga Lebanon Hezbollah tan ral thuam thon lu na hmun khan poimo tak tak te Israel in do thlona hian an suar tluan bok social media video sera chuan beipui thlak ani hnuwa Damascus a hian mipui ten kong an zo a Syria sarkar thar chu he poi khoina Israel in do thlona chet na angte chutiang chu changlet turin an nor meka Tel Aviv a hian bom thlak turin mipui ten Syria sarkar thar chu an kar mek bok Israel lam thu chuadana chuan Syria sipai tupo Damascus chimlam pan chuan Israel beihna ama chhondona ni tiin Israel official te chuan Times of Israel an hril kanram ribula jihadis kan phaldon lova Syria a Druze te vo kan phaldon lovani Golan Heights a October ni sari a thil thleng dang angkha a thlen kanram ti to don lo kanrem ti to don lovani tiin Israel lam chuan thu chhuah khong takan siam Omzia chu Syria hi helpol tharina en kol sarkar apiang chhota a chu sarkar hnuaiah chuan Israel dodal na apian Israel chuan a rem ti don lova October ni sari a thil thleng Israel chunga Hamas poikhoina rap thlak tak angkha a thlen kan rem ti to don lovani Lebanon chimlama Hezbollah Israel dodal tu chak tak angkha Syria hian an pian le kan rem ti to don lovani tin Israel lam chuan thu chhuah an siamani he Israel beipui thlak na hi Israel official engemaw zatin Prime Minister Benjamin Netanyahu telin tun hnaya Syria chimlama sipaite ti bo an phut baka Damascus chimlama Syria sipaite khap ani don ti vau khanna hnuwa ani Netanyahu Israel Prime Minister chuan Syria hruai tu tharte chu Syria chimlama an sipaite ron da lo turin vau khanna apebok Premier hian Israel sipaite chu December thla asata sarkar pai thla kani hnuwa ramria buffer zone siama an la chhun zom zel don ti asoibok Damascus chimlam biela HTS Syria helpol Syria enkol tu thar HTS organization emo Syrian army thar emo an kan phaldon lo ti in asata sarkar pai thlatu hel Hayat Tahrir al-Sham chungchang Netanyahu chuan asoya USA AIPSC conference a live video ti chhuwa Netanyahu chuan Syria chimlama hian tu sipaima arem don lo ti asoibok Syria chimlam hi Israel ram ri ni in heta hian Syria sipayemo helpol sipaite an Israel chuan a phal lo bur IDF chuan Syria nena an ram ri buffer zone a hian asata sarkar tlan chiat san ral thuamte an hmun hmate dap chuan na hi an lakal pui zel heti lai hian IDF chuan Lebanon Bega Valley a Hezbollah operative pol pakhat laka beipui thlak na hlotling takan kalpuya Israel sipaite chuan firfiak pol ta strategic weapons siam na le da khom na hmun te an dap chuaka an hriat chhuah hnuwa indo thlona mangin an kap chhia he hmuna operative te thil ti hi Israel le Lebanon inkara inka hai thuthlung bo chiat na langsar takani tin IDF chuan thu chuan siam Lebanon state media te chuan Israel beipui thlak na hian an ram marlama mi pahnih an thi ti an soi ve bok Mel madron chuan sara khopui Lebanon marlam tlang rambula airstrike an kalpuya mi pahnih an thia mi pahnih dang an hliam bok ani ti in state run National News Agency chuan puanga
Lebanese firfiak Paul Hezbollah hian October ni riat san hele som ni pathum khan ramrikal tlangin Israel hi an beitran ani kha hei hi an tranrual pui Palestinian firfiak Paul Hamas thopna atana an ti ani heti lai hian Trump chuan US chuan Russia rek na a hli sak mai thei ti asoi Indomek Ukraine le Russia boruak ti dai turin Trump hian ma ala chhomeka hei hi tunlai chu kan puang ta fo mai Indona chok chuak tu Putin a lom chuan he Indona ti top tur hian kong thui tak Trump chuan a zo thei a ring ni in a langa hewang hian Russian in lai chin na thazok nei turin ma ala chhomeka mania po UN General Assembly a Europe ramten Russia in Ukraine a runa wanga Russia dem na resolution an putlu chu Israel le US chuan an do dal ani kha US le Israel in Russia dem na an do dal chungchanga Russia Foreign Minister Lavrov chuan lom thu a soi Ukraine le Russia ina remna thuthlung an nei theina tura ma an lak chung hian US chuan Russia a rek na chu englai po in a hlip thei ti President Donald Trump chuan a soya mase tun thlengin chu thutluk na chu siamalani lo thu a soi tel bok kumsang hele somni pania Ukraine buena a chuan nuwa US le khothlang ram dang te chuan Russia ram economy ti cheturin Russia economy chu a thayanga ngin an rek na lian tak mangin Russia chu an nur mek rek na lian tak mangin Russia chu an nur ron ani kha Moscow chuan rek na te hi dan kala angaya li alo phut ve photo bok amai ro chu kan pontak fo wang khan khovel sarkar lian rang ten Russian rek chung hian Russia chu ala tang thei viau maya a chan chu a oil le gas te khovel ram lian khovel mi hring za som thum bor vel zet omna India le China ten Russia an dor tlat wanga neya tin ram thang mek developing country zinga Africa khomol puilam te chuan Russia an dor thar boka chutiang chuan Russia economy chu heng ram te hian an ti chak pha ani hewang hen Indona hian khothlang ram lian ten Russia rek ma se Russia chu atang rei thei viau mai Trump chuan ni lo tuna hian rek na kan la hlip lova engtiklai po in kan hlip thei reng to ani mase tuna hian Russia kan rek na hlip tur hian kan la in rem chia lova ni ti in Trump chuan press briefing a soya tun nai khan US Secretary of State Marco Rubio chuan Ukraine buana chingfel turin enduring sustainable solution an mu theinan khothlang ram te chuan Russia rek na hli an ngei tu angai don ti alo rut to a karmasa kan Saudi Arabia Moscow le Washington te in biak na nei zo ani nuwa buana ti to pani theinan malam pan an rem ti tlang ani kha Marco Rubio chuan EU chu rek na ti ji om turin Russia an rek na ti ji om turin mala tur le chu soi ho a phut boka Russia laka be pui thlak na lian kalpui khap na tur po chutiang chuan Russia Ukraine Indona ti top tur hian US chuan chak takin ma ala me kani mase Russia le Ukraine hi tuna hian an la in do renga an la in kap chhun zom zela Donald Trump hian he Indona hi ti top tumin ma la ma se diplomatic in tuna hian chak taka malak me kani a mase Indona muala chuan ral thua mala chol chuang lo kumsang nila som ni panga chhunga Russia bial drone manga be pui thlak na lian ber a thleng February ni som ni paruk zana niya Ukrainian unmanned aerial vehicle mihring tel lo thlona ang chu zatel te me umai Russia be turin Ukraine atangin thlo chuati ran ni Ministry chuan Russia ram biala zan khat chhunga be pui thlak na lian tham tak a thlenga Ukraine drone za som ni pariat zet chu Russia ram biala ka thlak an ni etiang khopa Beihna Lian hi sang hela som ni panga kumin chung hian Ukraine hian an la kalpui ngai lova Russia Air Defense ten an lo ka thlak ringot po hi Ukraine UAV za som ni pakhat zetatling Krasnodar region a chuan drone somret pathum ka thlak ania Republic of Crimea chunga somthum ka thlak ania Azov Sea chunga pariat Black Sea chunga panga ka thlak ania Bryansk le Kursk region a pakhat ve Russia chuan a kap thlabok Krasnodar region a crisis center te Novorossiysk khopui bula te
Verkhenebensky settlement ate drone chuan chiat na athlena building engemaw zata su chia gas pipeline then khat po Ukraine drone hian an ti chia ole tun lai chu tun ma thil la thleng ngai lo thleng thei tur po ngai lo Trump le Vladimir Putin chu anin holo chhota viau maya Donald Trump le Vladimir Putin te hi page khata huang khata anom chhota mek ni in alang chutiang khop chuan Russia le US chu tangdu nang main US chuan UN in puya Russia thlop zong in a chenge nge ni kha kan puan tau kha hei wang hian Europe ram le khovel sarkar rang te ril ru po aboi tanak mai ti ila kan soi sualom love ruai tu panhi ten tha an ti le anin remna hnung berzinga chuan defense spending chungchanga tela defense lama summan chungchanga ani President Trump chuan tun hnai khan United States Russia le China te chuan an sipai summan dan le defense budget te achan ve a titlem turin rotna siam ti soin maktak main Russia President Vladimir Putin chuan he rotna hi lom omati thu asoi ngala rotna thatakani ti na soi Moscow chuan hetiang chungchanga hian soi ho na nei du thu asoi bok mase China President Xi Jinping chuan Beijing in expansionist policy akalpui mek lain herot na hi thilti chi lawa angai thung TV interview President Trump marot na chungchanga Moscow din mun chungchang zona changin President Putin chuan thil thatak ni in ka ria US chuan a defense budget za asom nga a atitle mani chuan kaini tan po thil harsa ni lawang ti in Putin chuan a soibok zona changin Putin chuan China du dan chu kain ka soi thei lova mase Moscow chu hemi chungchanga hian inbiak na nei turina in hong ti soya Washington nen hian inrem na kan siam thayang defense budget 50% ati tlem chungchang hi kado dal lo ti in Putin chuan a soibokani kumthum kal ta chung khan Ukraine rama indona a chhuwa tira tang khan Russia chuan a sipai budget na sa takin ati pung ani kha President Putin hian mipui ma Moscow in defense a sum a man chu Russia GDP atanga za apakwa vela tlingti alo sei to bok Moscow in Washington nena defense lama sum man ti tlem dun chungchang soi ho tha han ti nuwa Ukraine chuan indona hi atop thuai mai thei ti tilang tu ani ati Moscow in hetiang thil ati chuan European le nei to tran rol pui ram te po hian lung oi thei dona heti lai hian Beijing chuan defense budget sang taka nei le ral thuam lama nataka akal chu ti top atum lo thu a soi chiang ta a Washington le Moscow chuan an duangin an ti thei ti Beijing chuan a soya mase Beijing ero chu Washington le US zinga atel don lo ti China thupuang tu chuan a soi thunga Chinese Foreign Ministry thupuang tu Lin Jian chuan an defense budget chu ti tlema mo ti tamemo chungchang chu China mipui le China ramta na ham thatna tur thlirina kalpui don ti soin China thu nei na le ram le mipui ven himna konga te mason na tur te chutiang zongjong thlir chungchuan China chuan ma ala don hati thupuang tu chuan Beijing sipai budget chu domestic le regional security mamo ani awangin tuna an kaldan chu than lati tok thu an soibok chubaka tuna kan kaldan hian khovel remna siamna atan mun poimo taka chan thu Beijing chuan a soibok Mr. Lin chuan China hian mani inven na strategy avongtlata a economy le national defense in karamason na in khai rual takle in khuang rual taka kalpui chutianga tan chuan defense budget tan kalpui mek chuan omzia anaya ramdang nen ral thuam lama in tlan siak na Beijing chuan a kalpui lova aduangin ma alamai zo kani ti na soi dollar luk lading on zani somthum paruk nein China hi khovela sipai budget nei lian ber panhina niya US chu sum mang nem berani Xi Jinping a president ani atang khan Beijing hian kumtin sipai leral thuam lama an sum man hi an tipung chho zela kumsang hela somni pali chung ringot po khan Beijing hian kumhasa an defense budget chu pasari point panni zetin an khu mani China hian khovela sipai chakber dot tu anaya US hi le pelantum viau mai leilam sipai borok sipai tuipui le space lama theina ate
China chuan US chu le pelantum mek ani Israel lam han puang le lokila Israel in do thlona te chuan Hezbollah ta naral thuam tol ruk na mun chu in do thlona mangin an beya ni China video masalama kan tarlan tak angkhan Israeli Air Force chuan Lebanon na khasar biala 4400 Hezbollah unit te mun ma han be he 4400 hi Hezbollah pol khat ni in an sipai te ta naral thuam supply thin tu unit an ni nge a an mun ma hi Israel sipai te chuan an be ani IDF thupuang tu chuan firfiak te hi Israel le Lebanon inka hai nei mek bo chetu an ni ti in a soi heti lai hian Iran chuan nuclear bomb grade uranium stock atipung na sa hle ni in IAEA khovel pum huwa pa atomic energy lamzir chiang tu te chuan an soi Iran in December thla uranium za asom ruk thlenga enriched nuwa ral thuam grade thi za asom ko vel a hnei chho to ti soin quarterly UN nuclear watchdog report a chuan hemi chungchang hi tarlan ani a uranium hexafluoride ang chi uranium enriched za asom ruk thleng stock chu quarter khat chungin kg somkwa pani point panga in Iran chuan atipunga kg zani somsari pali point pariat an naya hei hi International Atomic Energy Agency in member ramte na report puruk pani zinga pakhat ati chua Reuters in an ron puan chua ni nge chu principle a chuan ral thuam siam na ta na to ka he uranium hi an enrich le zuala an lithium le zuala ni chuan nuclear bomb paruk siam theina tok vela ni tin IAEA lam chuan an puang chuak Iran in nuclear ral thuam nei lo na tur hian Israel hian theito pachua hei hi US po hian thlopin chutianga Iran in ral thuam hlo oma nei ni chuan Middle East a boruak ti chetu ani dona chutianga Iran hian nuclear ral thuam nei tuma ma ala zela ni chuan Israel in bom lian taka nuclear mun ma te Iran nuclear mun ma te abe huna thleng lawang ti soi thei lovani tin Donald Trump kha na lo soi to nge ani kha chutianga ni chuan enge thleng zel don kan ngai chang zel don nia